Ka dah sak che. Ui a lo tho maw ui haw a tho chiah a hmui ham puar nghal papa kha ka insiam pui lawk a hei ehh a mu tui em tho chiah a hmui te kha ham puar vel a. Pawm chhuak la. Tawng nghal char char tho chiah. Mut ela kham lo maw. Hello hello AC vlogs channel ah ka lo lawm leh vek cheu a hei tukin chu Andrew a chhuak tur kan insiam pui a Andrew a hi naktuk local council inthlan lo awm tur atan a PRO dawn a ah presiding officer a ni dawn tihna a ni chu an inthlanna hmunah chuan umm Andrew hi a la PRO deuh zat zat a inthlanpui eng emaw awm apiang hian chu chu. Hei naute a awm tak hnuah chuan engmah ka insiam pui lo a nizanah amahin a lo insiam vek a tukin lam erawh chu kha a hmai hnawih tur leh a toilet bag vel kha chu kan han tihpui ve a khuti laia bag te aw room pawh hnawk rem rum mai tah khuan ah a thawmhnaw vel a dah ve a chuan lo tu tep a amahin chuan kei hi ahh. Ka electoral ID hi ka la address ka la thlak lo char char ni chu heta ramhlun lama ka insawn hnuin hei kan inneih hnu hian ka la thlak lo char char a hei mut ila kam lo hei te hi aw eh eh mut a kham lo maw vawiin chu apa kha a chhuak dawn sia kan insiam pui a tlemin kan tho hma deuh a darkar khat velin ka kai tho hma a hei. Chu chu kan nufa in vote thlak turin kan ahh kal ve dawn a Zonuam lamah chuan zanin a pa awm dawn bawk si lo a kan khua har dawn em a tin a pi hian remchangah hian min lo lakpui ve thin a a ngai thei bawk sia ih a pa awm loh chuan lo kal ula hei rawn ti dut dut thin a keini pawn kan ngai ve a chuvang chuan kan zuk riak thla zuai dawn a a pi te veng lamah maw pi te inah kan zuk riak thla dawn a ni umm. Lalpa thil fel lo te awm lo a hmingchhiatna awm palh thei zawng zawng lakah te nangin a i hliah khawh a thluak fim taka Lalpa a hna te a tih theih nan te leh a duty na hmun turah Lalpa engkim a ngaihtuah. Phone a nia phu zawk mai a hmunah in lo awm mai dawn mi nia a hmunah kan inhmu mai dawn nia aw. Khula haw chhuah Ka la ngul e ti a, awle ti ti thei mai tur hmel hi a pu reng e tik lai pawhin. Bye bye. En ve nasa lutuk a pa motor. Vawiin chu papa te kha bye bye kan ti daih a kan bye bye a. Kan in ak leh nelh nelh dawn e kan in ak leh nelh nelh dawn. Hei hi kan bungrua tur te an nia zan khat lek riak chhuak tur kan lang lo khawp mai hei tah hian keima thil ho awm a chuan heti lai bag te hian marcus te thil tur a awm a towel te a inbualna thil tur te chaw eina tur te toys tur te kha ken vek a ngai sia kan bawr khawp mai chuan hei hi ka bag ah ber ania tunlai chu wadi kalna ah te ka keng a tikhan lelen ami ania bag hi tha tawp a heti hi sling bag tawk chiah a tah hian phone leh a teether seh mai tur ang chi te ka tarmit te purse te tah hian ka dah mai thin a ni. Bye bye bye. Ti leh duh tawh lo a. Hmel a serious lutuk. Bye bye. Ani kan kal duh aw. Bye bye. Bye bye. Wa kal na nge. Api te in kan thleng ta. Api te in kan thleng ta e. A ri thak a ri chek chek chu i hriam. A toys nena kal zel a ngai tawh a kalna apiangah a kan kal ri chheng chheng mai ni. Hei a nuin ka duh ber chi banana cake a lo ur a tiang hi ka duh tawp a ka ei hnem thei lutuk e a la lum alawm hei a lo ur a hei thingpui kan en nghal dawn a nih hi ni pawh toys nen hai kual ve nasa lutuk a hmuh ngai loh kha. Tlem hian nikhaw hi hre ve tel tel tawh a, a chheh vel hi chik chho ve tan a maw? Thingpui kha a ban nghal dawn a nia. Ban loh ban loh tur Toys khel dawn maw? Nei tha si. Ma? Amah hi maw? A rawn Aw a rawn bawh huam huam zel awm balhla ka pek chuan balhlan lo inbarh a hei. Man duh em em duh lutuk a rawn kun hnai a rawn kun huam huam wait e ti ti maw rilru zawng zawng a ni ti ti maw a tui a van ti awm em em balan lo em maw maw ta pak puk puk maw ngawt kha a pak puk Chho chho zawk hian min en thin a maw? Oi oi oi. Rawn ti dawn zel. Ang ala. Ui ui ui. Ui a lem duak duak mai. A tui ti maw mai te. Ala. Umm. Ang leh rawh. Aw thu hi awi a lei te hian chhuah sei thei nia e e e tep na hmanhmawh tawh a hmanhmawh leh tawh le le a van fel puk puk tak em amah khan ti tha in tih hmel lutuk hei umm fel lutuk aw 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 tui ti lutuk Amah a lo thaw hluam hluam. Tui tuk tui tuk A phuh zel alo ui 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 Bawihtê thu sawi kawi mai si thu sawi kawi nge kawi sawi. Timing tawp hei Zonuama kan riah thlak lai takin ka nu tana ka bungraw chah a lo thleng thei dawn a ih Ramhlun North a deliver tur khan Yamaha rawh chu Zonuam lama rawn deliver zawk turin ka request a hei a rawn thleng tep tawh a a thil awh deuh mai ania chu chu hei a hre lo a dawng dawn tih pawh tunah a rawn a rawn thleng hma leh thei thut sia ih ka han la dawn a ni a lo thleng tep a. Delivery charge awm em? Engzat tur nge? Hei han hmang chhin teh. Market tih a pi in a pawh leh ta. An in pawh leh ta hnu hnu mai. Hnu hnu mai. Aww. Enge i v i v day gift tur nih kha. I lawm em? Ui ka van lawm. Nga ti nge? Try ti em? Aw ti e. Khoi ngar aw. A bun a bun tur niang a. Maw. Ui ha. Kan va phu lo ve. Ngar aw an ti. Ui baihte. Ngar aw ti zo e aw aw. Han han unbox te le. I beisei lo em? Keimah hi ka lo phur zawk. Beisei lo aw. A tha sin Circulon. Circulon ketli hi ka nu hian a awhna rei tawh lutuk a, a to ve ang reng bawk sia kan intih sak lawk thei lo va mahse hei Valentine's Day pualin kan in gift a nih hi han hawng rup teh le. Kan va phu lo ve aw min pe tha thei bawk si Marcus a nu hi. A mawi tawh a dum kha. Umm a dum hi chu a awp lutuk a. Kan in lamah chuan a sen a sen vat chi kha kan hmang a maw. A dum hi hei ka nu te bungrua reng reng hi en chuan hei tiang te an oven te pawh hi hei a dum lampang hi ni deuh vek a an choka thil vel hi maw chuvang chuan hei an dum kha a awhna rei tawh dum kher hi a dum kher hi ih Wow mawi lutuk te a dum kher hi tihsak ka duh sia mahse a to bawk sia hemi lei theihna tur hian mayor ah ih eng nge kha member ah ka inziak lut tawp a nih chu a tlawm zawk a lak theih nan member nih kha chuan a tlawm zawk a maw he thingpui lumna hi a tha tawp a kan hmang reng thin a hma pawhin. Tlo bawk sia maw mawi bawk sia han hung khawiah nge i dah ang tar mawi kha kha member ah ka inziak lut tawp a nih chu maw eng khawih ve lo tawp kha kha le kha member ni ve duh kha chu. Min lo hrilh ve ula chhan chu tiang bungrua inchhung choka bungrua hi tha deuh deuh hi ahh offer a awm lai phei chuan member nih khan a tlawm leh zual ta choka bungrua lampang lawm deuh chi kha in awm ve chuan maw ui kha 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 ei a tum lo lawm fal lutuk an aw hung eee in mil leh thlap mai umm nalh. Nalh lutuk a dum a dum hi chu a lo changkang a nih hi tawrh thil reng reng ah hian a lang nalh bik tihian sawn oven te nen khan maw a inmil phei ve ta an v day gift a nih kha umm try tiam a. Kan ei chin okay man. Umm mui tui tuk. Hei ka nuin buh hmui deuh mai in alo chhum sak a ban chap mai. Artui lai mu chhum hmin pangai chhum hmin tha kha maw hei ei chak tuk. Alo ban huam huam a. Kan lak belh leng a maw lei te lo chhuah vel tui maw. Aw Marcus-a hi chaw tan enge in pek tih zawh te hi kan dawng ve leh zeuh thin a ih a tir kar hnih thum chhung vel kha chuan a awlsam chi kha ka pe thin a Cerelac kha ka la zei vak bawk lo nen mahse khami hnu atang kha chuan kan ei ang ang hi kan pe ve tawh a chaw pek a nuam em em a buh hi. Kawi deuh lakin min tha deuhin kan chhum a chuan khatah khan dal te emaw artui laimu te chuan hei arsa buh chiar ang te pawh hi kan pe thin a a hmui tui a arsa taka chu la pe lo mah ila khami a buh ah kha kan tisawm a chuan carrot te pek loh pawh hi kan nei mang tawh chiah lo mai chhum te hi a duh em em a a kan te pawh a duh a. Ka nu nen chaw kan ei ve duh tawh sia Joshua kan puak tir a nuam a ti ve lutuk bye bye chaw kan ei nge aw kan chaw ei chhung zawng chu ti hian an lo in paw dawn a ni he he hei bawihte tunge puah che kha hei keini chu tiang vel hi kan ei dawn a hei rajma nen kan ei dawn a. Tikhan sawtah lo hawi tir teh hmui la ham char. Marcus. Tlei ve lutuk. I thleng sil lai ka lo video che. Fel a nia hei. Sil kha hle e. Ah ani chu ai zantin a sil ziah zawk a hei ka ka zin thla a ka zin thla te chu kan riak thla a mama hian thleng a sil a ka nu in eirawng bawl a ti ve thung a hei a pui thin a ni fel khawp mai. A thleh dan tur kha aw sawi rawh. Hei vote thlak dan tur kei chu video kha ka lo la en ve hman lo a hei ka nu in min hrilh a naktuk ah vote te kan thlak ve dawn sia a tih dan tur kha min hrilh a nih kha hei chuan hei hian hei. Chute hne mek a ih hne zo tawh a umm kan mu tawh dawn a ni zanin atan chuan naktuk ah vote thlakna lamah kan inhmu leh theuh dawn nia mangtha awle zanin atan chuan tiraw mangtha bye bye. Hei mit zim tawh nak laiin ni sel tur ka meng thei lo hei vawiin chu inthlan ni nia chaw te kan ei anga kan insiam anga vote thlak turin kan chhuak dawn a Marcus a pawhin vote a thlak dawn a ṭan hi na ve bawk sia ka ei chak dan takin ka nuin vawksa lo kang hmin sar sar a rim tui lutuk ka ei chak tawh lutuk chuan nizana kan chawhmeh hmeh bang ka ei hnem lutuk a bang te i rajma kha masala nen tui tawp a tiang hian acha nen khan kan ei ta maw heng te hi kan ei sawk sawk anga kan insiam dawn a ni. A lian e kum khat leh tih vel nih tawh aw a nih duh vel tawp. Aw vlog karah ka rawn inzep lawk anga tuna Marcus-a ih towel kan tuamna ang kha in lo hmuh chuan hei hi ania hei hi Leyland brand a ni a Rinral te kut chhuak a ni hei ka rawn tih lanna chhan chu anmahni towel ho hi a nem nuamin naute tan hian hman a nuam em em a Marcus-a A pian hlim atang khan hei muslin cloth ang kha kan hmang mai thin a, mahse thla te an rawn sik chhoh takah kha chuan towel chhah ve deuh lampang hei amah hru khul pah a hei tuam lum thei tura kha ka duh thin a, chu chu hei kan hmang a, a rawng te hi mawi ka te hi bamboo fiber leh cotton inpawlh a ni ta, a nem nuam em em a, hmun a tla ve lo a, chu a man zat vel kha chu screen ah khan ka lo ti lang zel ang a, hei a hlai tha tawp a nih chu maw puitling tan pawha hman theih bath towel hei inbualna towel pangai ang kha a ni ta maw hei. Tihian ka keimah pawhin ka bih hnap thei ni chuan kha kha a ni ta chuan hei hian ih hetiang rawng chiah hi hei hi a face towel chu tiang size hi nia hei hi chu hmai hruk nan te ka hmang reng thin a ka story pawh kha in lo hmuh chuan ka rawn sawi tawh hei hi hman a nuam ka ti tawp a a rawng hi naute tan chuan a thianghlim a hmuh nuam ka ti bawk a chuvang chuan hei Marcus a ka hman tir thin a chuan ih hei pawh hi. a awm bawk a hei hi chu ah an premium ah back towel a ni ve thung a hei hi 100% bamboo fiber ah mau ah fiber hlang a siam a ni ve thung a chuan tah hian hei a khaina a awm thlap a ni tah hian chuan hei hi umm erawh hei pawh hi a hlai tha lutuk a hlai dan hi screen ah khan ka lo ti lang zel mai anga measurement te kha maw ih hemi ah hian a hlai hretin ka hria ka hriat sual loh chuan chuan kha kha. Face towel a awm leh ta ih hei pawh hi tah hian hei a khaina a awm thlap bawk a ni. Hei pawh hi a nem lutuk hemi ah fiber bamboo fiber hlanga hi ih hman hmain vawi khat su ula a chhan chu khami fiber kha tlem tlem hei a rawn chhuak ve a keipawh ka hman tih khan a rawn chhuak a chhan chu su lo khan ka hmang tlang tawp a mahse vawi khat kha tuiah khan tikhan han eng lo su ula chuan kha kha a rawn zia dawn a ni maw chuan umm ih hei hi erawh a rawng dang pawh kha a awm a a GSM a zir khan a man a in ang lo va. Chuvang chuan screen ah khan ka rawn ti lang mai ang a, a man vel kha chu. Chuan hei hi Mizo ina gamchha kan tih mai thin ang kha nia, ih a nem lutuk a hei chu gamchha ang heta pawh hman ka ui deuh hlek a. Chuvang chuan hei naute han chhuahpui chang a, ih hei tunah khua te lum chho tawh a, pan pan ve pangai Mahse thli lut bawk si lo ang kha hei a phui tha tawp a nih chu maw hei hi hei pawh hi hlai tha shawl atan ka hmang daih dawn gamchha atan an siam kha kei chuan ih shawl atan ka hmang e hlai tha lutuk hei pawh hi ngarawh aw kan ti lang tha lo lo ang e hei hi a rawng te hi mawi sia mint green ang deuh a nia maw a rawng hi a hei a hlai tha tawp a nih chu maw chuan hei hi ka rawn tih lanna chhan chu ih rini hi. Zuali ka ti nge an an anmahni ang te hi hei kan Mizo entrepreneur zingah chuan support phu leh support tlak an ni a ih a ama kut chhuak te reng reng hi hei sustainable kan tih ang chi hei marka sak a sirah hian a awm a rei lo lang ve tur lang ve tur a Biodegradable a nih bakah heng towel ho te hi hypoallergenic te a ni a naute hman atan ka duh a chhan chu an vun te a la no ta naute chu Hei towel na zawng microfiber towel te pawh hi a lar ta, huh a hip tha a, tin a hmul ta lo kan ti na chu ih hypoallergenic hriat chian ngei. Naute vun tan pawh a pawi lo tur ang kha ngaih tha taka hman kha ka duh vangin heng hi ka hman tir a, chu chu kan rawn ti lang zuai a ni e car ah aw. E chuan Instagram a an an handle hming kha ka rawn ti lang a kha kha khawngaih takin lo va en sak ve ula a bungraw dang te pawh kha towel chauh lo pawh ang a ania chuan a bag te pawh ka rawn tih lan kha maw a tira ka rawn tih lan kha hemi Lelen brand tho hi a ni a. An tangkai a tha hlawm lutuk a quality hi chu chu lo va follow ula lo va dawr ve ngei ngei rawh u tih kha ka rawn sawi tel lawk a ni e. My God! A van fai tawh em em kan naute hi a fai tawh a nia aw. Aw aw fai tawh lutuk a hei kawr kan hak tir dawn a. Drop hnih chiah pek a ngai a awlsam lutuk kha umm umm hma chuan a ner vak vak zel tunah chuan ka pe zo chiah hi maw tui a ti ve thei lutuk tep chawp chawp zel umm en chhunzawm char char kha. Mawi tuk mawi tuk hale. Hei vote kan thlak zo tawh a hei kut pawh a dum ta ralh mai hei umm a in focus thei lo umm marcus a hian nuam hi ti em em mai a tia kan puak tawm reng a khum a kan han mut leh chiah hi maw nuam hi ti lutuk a. A tep vel a a hmuh nuam a ti lutuk. Ui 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 ngaw rawh Georgie hian a chaw kan siam lai a min lo nghak ang deuh khan hei kan nghak tawp che nia kan ei chak tawh kan rin atang tawh a pi kan nghak tawp mai ui ha ui ha a thiam e hawi he he mai i hawi he ui ha kan ei tir ang hei Marcus hian mawt a fak lo ding a balhla a ei leh dawn a aw hetlam aw bawkah. I kun daih zel a bete hetlam hei rawh ai ang ang zau thei nia lei zawng zawng nen hian maw duh leh maw aw te duh lutuk a rawn ban leh zel a ei zo a a favourite song pawh banana cha cha tih kha nia umm. Hei vote kan thlak zo ina kan haw kha chhunah thil te kan ei a tlaiah hei hi ka mutpui kha ka mutui ta lutuk a vawiin chhun chu. Chhun pawh ni tawh nang ka hun hman hlawk tum ang aiin ka hmang hlawk lo mahse pawi lo hei chaw te kan ei anga tunah chuan ih Marcus-a nen chaw kan ei anga chuan kan haw tawh dawn a ni ih a pi in Marcus-a chaw ei tur a siam mek a awm kawi sawi ve thiam tawh nia aw tihian maw a inlet kual ve reng tawh a. En lo a kalsan chi hi miah loh khumah pawh thutthlengah phei chuan ka dah ngai lo ang tluk a ni hei kalsan chi miah loh let thla tep a ni mai kan hmuh loh laiin Haw leh tawh dawn a hei Maman kan bungrua zawng zawng min khai sak a hei kan nufa riak chhuak meuh chu bungrua kan nei ve deuh hlek a maw chuan hei hei taxi pawh a lo thleng tawh a hei ah bye bye e tahan ni mai maw um bye bye ah hei in kan thleng leh tawh a chuan hei dawrah Marcus an lo pawm nghal a chuan kawmchhakah lawk hian Andrew ah a duty bawk a ani chu. Sawi tawh ang khan a PRO a zanin hian vote chhiar nghal vek tur an ti bawk sia an ni chuan lo la haw lawk thei dawn lo niin a lang a an awmna lai chu khi opposite ah chiah khian kan ti lang ange a khi Andrew ah lo dah Andrew i hnung ami kha eng lutuk rawh aw heti tang hi kan ti nge khi Andrew ah rawh aw hetiang kan ti nge a eng lutuk a a eng lutuk a saw. A thla chiah lang thei Andrew a khi khi Andrew a ani chu khitah khian a duty a saw maw aw min lo lak sak rawh. Aw hei hi tuna Andrew a awmna hmun school kha a ni a i phone in min lo lak ve rawh ka tia hei hi kan kawmchhak primary sikul a ni a hei hi a duty na hmun tak chu ni lova a duty na hmun tak zawk chu North College a ni a chuan hetah erawh chuan Ramhlun North kan veng pumpuia vote tlan chhiarna hmun. a ni zawk ta a chuan hei keipawh ka ka lo vlog ve mek bawk a ka nu te inkhawm bang an lo thleng chiah bawk a khuang te nen khu a rawn haw a Marcus a mu pawh a rawn harh chho mek a niang hei ka nu in khuang te Marcus atan ka rawn haw na te a hei an ahh a rawn lawm vel a nih hi. A muhil char char a harh chiah tihian kan kawl ve tawh tur tihna ami e e ui a beng chheng thei a harh tawh a aw an chhiar mek a khi Andrew pawh a awm a chhiarna hmunah. Thlenna rei leh deuh hlek tawh khi Andrew tak hian a awm a kan ding ve mai mai tah hian thaw lutuk aw heti lam chu boruak a lo la ri hup hup mai result in nghak a tiraw hei result khawmhma an lo zuar nghal bawk a an sei lutuk khawmhma dip an zuar pah bawk a result an nghak a hei Andrew i batch kha lo ti lang rawh Andrew pawh hei result an chhiar a hei ah ani pawh hi duty ta hei kan kawm chhak lawk hi primary school a ni ta tah hian vote an chhiar mek a he sawn tam lutuk sawta te sawn awm teuh mai result an nghak thup a nih hi hei kan veng lam chu tlem in alo happening alo happening deuh zawk a ni zo nuam ai chuan Andrew hi chu laklawh khawp mai Andrew bye. Result kha min lo hrilh leh ru aw keini chu in lamah kan chhuk a ngai tawh sia e tahan aw ui in hralh thei in hralh char char mai bawk sia. Aw zan te a rei zel avangin in lamah Marcus a tih mut tumin ka chhuk pui a Andrew an a duty na hmun atangin min rawn tlawh zuai a zanin chu Marcus a hi a phawk lek lutuk a a mu duh miah lo a. Tih mut ka tum ngial pawhin hei zan dar 12 a ri tep tawh a, a la meng kur sia ka chhuah chhoh pui leh ringawt a, ih kawt velah thawm a tam ve vang te pawh a ni maithei a hei an lo la ri luih luih mai a, kan dawr pawh kan khar thei chuang lo a, ih thingpui leh ah kuhva vel te a khat tawkin an rawn lam ve reng avangin tihian result kan nghak deuh thup a. Zan dar 12 dawnah pawh khan hmeichhe lampanga result pakhat chauh khan la puang tih vel kha a nia. Zing dar thum vel thleng en ruak ka nghak a, ka meng thei ta thlawt lo, ka lo mu thilh san a, kan harh leh chu dar nga vel kha a nia, a lo mu ve tawh a, an meng rei khawp mai zanin chu. Ui, khuang awm lai zawngin a vaw duh lo a, keimah te min vaw nawk nawk tawh mai. Umm, umm, tikhan Marcus-a chu a hah deuh tawh a, kan chhuahpui nasa sia. Umm, a kha. Local Council inthlan vlog chu ka kha a ni e. Kan vlog tharah te kan inhmu leh thuai dawn nia. Bye bye. Bye bye.